man lai chuan nu pa in du thiam tak hi anoma fanu paruk lai an neya an fama sabera lo pian chuan a minga simoi an sa a panhi na po chu meichia bok ani a sikhumi an tilea meichia lir paruk lai an neita a pathum na chu sinuni an phualea an fanu dang te chu siliani te sitangi te sikungi te an nia an lo nulata a an felin fak an kai em cheu maya mel thasi fingsi felsi taimasi chaksi leiting si an ni cheu maya an mingbula si aom vek awang le thatlama si siruk an kai theu bok si awangin anu naw chu sirukite unaw an ti mai thina zan khat chu chung lai zon nula paruk te chuan mikhwal tlangwalu naw paruk bok hi in leng an neya an mani la chu an tong duin an fel mel hle hloma ma sen mel tak chu an lan tir du hau lowa thim lam hoi lir chuan an thului tlata chutia mani in leng mel po mulova omreng chu dikan rial lo wangin pakhat chuan soi set lo hian mun phia ka zonge ti in mei chera chi eng ta thuta tlangwalu naw za chu in ring lok man hek lo an malama chuan an thla chu an lo thukru ni in an thla chu an bua loka tukvera chuan an phok chuak ta diala nulaw naw za chuan makan ti ma an hlau boxi mulian chak boxi anom ngai na hrelo chu an phi ruai maya an thil mu chu an pa chu an hrela ma se an pa chuan zel lama alo hriat lok to wangin a hre thiam maya zela an thil muero chu engma a hril du lova tlangwalu naw te chuan len dan danga len an tumta a ni khat chu anu naw zinga panhi chau chu mikhwal nara nang hian an kho an luta zolbu ka riak tura anom ve chu khotwal tlangwal ho chuan in buan puyan chauta a an in buan chu tu mai nan he ta hau lo maya chu tianga in buan chak chu an kho che vela anom an hre si lova makan til he a leng len hun alo ni a an ni unaw po chu nula rim tur chuan an chuak ve ta a khotwal tlangwal nara nangin an leng ve maya an ni nula te chuan ama zana an in leng mak nei thu hlir an soya makan ti hlom le a chutian len lai tak chuan in hnuaya bok chu sakein aron latamaya satla tur chuan an tlan chuak ta veka sakei chu an ni unaw chuan an fal ta bika rei po thang lo chuan a bok se le sakei chuan ron hon tamaya sum ruk ve lai si an panhi maya an ron hon the awang chuan makan ti hle a an hupur tola an ni sik boka tlangwal ho chuan ti hlum dan an zonga an phiar ruta a chu khuwa chuan rei takan chama an cham chu ngei chuan ti hlum dan an ngai to a an chua thelo nan dai zong chuan hung ta a dai kongka chu chun le zan zomin an veng boka an ni unaw chuan an thla an ken lo wangin chua ngai na an hrelowa an duai rei an chama tlangwal ho chuan zana an muthil laia tha an tuma ma se an phiar dan zong chu an hriat ruk veka wangin anin mut chok thina chu wangin tha hun rem chang an tong thei ta hau lova wana anu naw ti chuan an lo ho har tak ema wang chuan an ngai tua ta hlea lam tura kal an tumta an thla chuan an thlok thadel dela tuma mulavin kho chung chuan luta in hnuaya an biruta chumi zan chuan nulapa khan afa ti chu aberua fa teu pasal hwal saklom ta sewila in nei duangem ti in azota an ni chuan min du tu anom le om lo thu aniang chu ti in an chang thewa chuan in biak ruk chu an lo hrekiawa anin ngai zon theinan anu naw chuan an leng thale ta dai zong an hung awang le an chan thata wangin an len tum zan chuan tuma an len ve thelo nan tual chung tlangwal te chu bum an tum ta anu naw zinga pakhat chuan chang han tum raya dai kong lama chuan lunglian fe han boma tlangwal ho chuan an melma tlangwal te an tlan chuak tai moti in anum ta hum maya chu vele anu naw za chuan du tokin nula te chu an rim fal ta chumi zana tang chuan nula unaw te chuan van chung tlangwal te chu an ngai zong ta hle chutia an leng chuan komsak pitar chuan alo hria atu ka tual chung tlangwal ho hnena a hril rota vek maya
chu ta tang chuan le le vanin do chu an tan don ta ani in the one puan ta ka wang chuan van chung tlang wal te chu dai palkara an pu chuaka an bo ta diala siruki te unaw kha an khomel ma siam tuwa an puwa bom chunga an phunga an khal khip tatlat maya zan khat chu tlang wal ho hne na thu sil rutu pitar hne na chuan amang lama mi pakhat hian thu alo sila in khuwa hian mi khwal tlang wal mai in it si ka tha hial in tuma wang le nang point thu I sil ru ka wangin kan ron do ve don chia pitar ni ma la in kan hal sakang chia I kang hlum nga lang ti in alo sila pitar chuan a hlau ta em maya atu ka chuan khorun tur chuan van chung tlang wal si pai te chu vamura an ron changa khuwa chuan ron run ta chiama an ni chuan vamur chu an lo per thla zela tam tak an thita a chumi zo chuan mia an ron chang le thunga an ni chuan thalin an lo kap thale ta sia a chutia chan tha changa anoma bang chuan sirupi te wonaw chu an musitin an chetin reng an lo thom nen an hne na lom chu an au dur maya an hini ni chuan van chung si pai te chu thlipui le ro puya an ron chang le a an kho in zong chu an ron len che zo ta veka ma se re lo te a asak le thia wang chuan an hlim em a khuang an choya an rile ta bung thowa siruki te wonaw ro chu sa po an pe ve phal lova ril tramin anom tloka nakin dewa chuan van chung tlang wal te chuan khuwa chu an ron ru le ta a meya an ron chang ta thunga pitar te in kha kang ma sabera ama po kang thum nga la khuwa a in zong chu kang ta hlua maya thel ngai na reng an thasi lova kan hlum hlawa wanga an tlan chua don le dai chu an hung phui tlat box sia khuwa om zong chuan kang hlum zo ta veka siruki te unaw chu kho kang khuwa boro ka van lampanin an thlok chho ta ven maya an ni unaw chu khodanga mi te chuan ot min an thlir thu apa an mu theilo van thima khian an thlok lut ta daya vana arsi an chang ta veka chu tun thleng hian siruk an tita ani atira chuan an pa ho khan sisari an ni a ma se anen thallo ema wangin thlipuin a huwa a pa ber chu alen bo le ta a ti chuan paruk chau an lo ni hen ta ani anti siruk hi thlasik arsi ani a samhul pha thla vela chuan thimhlima kolbula achuak thina van lai zola thlen chuan ponto te point chin huna an ngai thina la po siruk van lai zol a thlen le ichin rualang darlen moi anti ani ramtuk thla top lama chuan siruk chu ponau pa inkom ho te point an men tlak lo chang om fowa upa ponto vin siruk an men tlak thak chuan ramtuk rel a hun nga ye antia lowa huna an ngai tin vau thla vela chuan thimhlima siruk atla thina bu chi fe hun antia bu tu huna an ngai thung heti huna hi chuan thlipui na tak atle du thina siruk kha alan tak lo wangin thli khan alen bo ni in an ringa siruk la ti in an buang he mizo pa te chuan siruk hi hun chin chia nan an mang hle a ro leng inu na wei la an tia chuan kanaw thang te sang para khuwa ba chuan la siruk kol kunga lenge thang ban zola chhor thlapui lam luai nge ti kan mu ani